Tun tuma kan zir ho tur chu Lal Isua Krista kha Kraws thing kawkalah khenbeh khaikan a ni lo tih hi kan thupui tur a ni a. Kan thupui tur hian mi tam tak khawvel Kristian tam tak chu a bar khaih ngeiin ka ring a. Amaherawh chu Pathian thu thu bul thil bul chhui a ngaih avangin tun hun khawvelah hian sakhuana thila intihderna inbumna a tam tak em avangin Pathian thu to bul atanga chhui ehna kan ngaithla dawn a ni a, uluk deuhin unau duh tak i lo ngaithla dawn nia. Lal Isua Krista kha thing kawkalh Kraws-ah khenbeh khaikan a ni lo tih hi kan thupui a ni. Tunlai khawvel Kristiante chuan sakhaw dang hrim hrim pawina Kristiante min hmuh danah chuan Kristiante chhinchhiahna chu Kraws thing kawkalh, Lal Isua thihna thing kawkalh tih angin Kraws thu hi Kraws hi kan chhuangin a lem a lim a lem pawh lian pui puiin ram hrang hrangah din a ni a. Chuvang chuan he chhinchhiahna hi thil dik a ni em? Kristian tena kan hmachhuan leh kan chhuan tur a ni em tih laia kha kan zir ho tur a ni ang. Youtube lamah khan ka lo thlir a, ka lo hmu a. Asia rama cross lian ber tur Aizawl Theological College compound-a an sak mek chungchang a lem te rawn tarlan a ni a. Rev. Doctor K. Lalrinkima, Principal, Aizawl Theological College ina a rawn sawi kha ka lo ngaithla a, a bul atanga tawp thlengin ka ngaithla a ni. Chutichuan, Lal Isua Krista kha thing kawkalh Kraws-ah kan sual te, kan bawhchhiat te, Edena bawhchhiatna mawhphurtu a a chunga mawhphurna a chunga tlahin kan tawrh ai min tawrhsakna hmun atan kan lo puang zar thin a. Chu chu a bul ret atangin kan chhui chhuak dawn a ni. Unau duh tak Lal Isua Krista kha Kraws thingkawkalah khaikan a ni lo tih hi uluk deuhin e i lo ngaithla dawn nia. Kan chhan tura hi zawhna Kraws hi tute sakhua atanga lo lang chhuak nge? Pakhatna. Pahnihna, kan Lalpa Isua Krista kha Kraws-a khaikan a lo ni reng em? Pathumna, Isua chanchin ziah lawkna bu Pathian lehkha thu Genesis atanga Malakia leh Thuthlung Thar bu Mathai atanga Thupuan bu ah hian a lo chuang ve reng em? Cross tih kha tawng bul kan kan thlir zel ang. Palina, Cross Thing kawkalh chungchang hi tute rawn sawi lar nge? Aw, pangana, engvanga uar ta viau mai nge kan nih? Tih hi a pangana thleng hian heng hi kan sawi zauh tur lai taka chu a ni ang. Pathian thu hi a thulaimu tak mai a pawimawhna min peh hel tir tumin hmelma pa thlarau sual hian a pawimawh lai tak min peh hel tumna atana hmanrua a neih tangkai em em chu a material zawk hi a ni a, a hmanrua zawk Pathianna ah min hruai kawi daih thei a, chu chu materialism an ti thin. Materialism kan lo ni ve em tih laia te pawh kha kan inbih chian a ngai a ni. Chuvang chuan nichina ka sawiah khan YouTube-ah Reverend Doctor Kelarin Kiman, Aizawl Theological College Principal ina a rawn sawi kha. Asia rama cross lian ber tur Aizawl Theological College hmunah phun mek a nih thu te Mi chi hrang hrang atanga tanpuina a lo luh dan te, Foreign leh ram chhung a mite pawhina a an thlir leh an en a, a Pathian thil tih mak ropui tak te an lo hmu an lo hriat ve theih nan ti tein sakhaw dang te pawhina an lo hmu an lo hriat ve theih nan ti tein thiam takin a rawn sawi a. Amaherawh chu chu tak maia chu hetah thu bul eh thil bul atanga kan chhui chuan khalaia kha thil ngaihnawm thlawn deuh a nih theihna lai a awm ta a ni. Awle a hma lama zawhna panga lek kan dah hmang khian cross lo chhuahna to bul tute sakhua atanga lo lang chhuak nge Isua khen beh nan an lo hmang reng em? Heti taka kan uar dan atang hian kan fiah leh zual nan thil bul atangin i lo chhui dawn teh ang hmiang. Bible-ah engtin nge a lan tih lai taka kha kan chhui hmasak tur ni ta se. Thuthlung thar bu 27 te hi a tir berin Greek tawng tualleng Koine Greek tawng hmanga ziak a ni a. Kawini chu tawngtual leng vantlang pawhina an hriat theih tur a an hman a kha a ni a. Tichuan Thuthlung Thar bu 27 ah hian Isua an khenbehna thing hming chu Greek tawng chuan stauros tiin an ziak a. Vawi 28 zet kan hmu a ni. Stauros tih hi Vawi 28 zet kan hmu a ni. Greek tawngin stauros tiin. Bible hi Thuthlung Thar bu chu Greek tawnga ziak hmasak ber a ni. Latin tawnga ziak hmasak a ni lo va, English a ziak hmasak a ni lo va, Greek tawnga ziak hmasak ber a ni. Chutichuan a root uat Takina e min kawh hmuh tak Stauros chu eng an pian zia nge, eng ang pian hmang nge tih kha kan chhut a lo ngai ta a ni. Chumi mai piah lamah Stauros chu khawi atangin nge e a lak chhuah kan tih chuan Hebrew Genesis atanga Malakia inkara Lal Isua chanchin ziah lawkna ah Misual khaikarna atana an hman thin sep sawifiahna atan stauros hman a lo ni ta a ni. Chuvang chuan Thuthlung Thar buah hian vawi 28 zet kan hmu a, an hrilhfiahna bu an hrilhfiahna takah chuan stauros chu ban ding ngil tawp sawina a ni, stake, a stake or post tih a nia. Thing ding ngil tawp sawiina a ni a, chu chu Greek tawng chuan stauros an ti a. Stauros chuan kham phei a nei ve lo a ni. Ding ngil pawrh mai a ni a. Thing ding ngil taka phun tawp hi stauros chu a ni. Stauros reng rengin kham phei a nei ve lo a ni. Chu ngei chu Pathianin a chhiahhlawh Mosia hnenah misual thi tlak a ngaih te Khaikar nan a lo hman tir thin chu a ni a. Number bung 21 chang riat atanga chang kua. Tin, tin Lalpan Mosia hnenah rul chukna mi a lem siam la, banah khai rawh. Tin heti hi a ni ang a, rul chuk apiangin chu chu an en chuan an dam ang, a ti a. Chutichuan Mosian dar rul a siam a, banah a khai a. Tin heti hi a ni a, rul chuk apiangin dar rul chu an enin an dam zel a, ti a ni. Hei hi Eden bawhchhiatna avanga thlem thlemtu rul avanga mihringte kan thihna tur chu Kan aiawh a thi turin Lal Isua Krista Pathian Fapa chu tisah lo chang a. Chu tak mai chu Kalvar tlangah khan Mosian dar rul dar a rul a siam a, a khai kang ang khan banah ban ah khai kan a lo ni ta a ni. Kha ban a khai kanna tak kha Greek tawngah chuan stauros tih a ni a, stauros chuan kham phei a nei lo a ni, thing ding ngil tawp a ni a. Chu tak mai chu Mosian darul a khai kanna ang tho kha eh Lal Isua khai kanna hi a lo ni ta a ni. Deuteronomy bung 21 chang 22 atanga hnih thumah chuan. Tin mi in thihna khawp sual a ti a, tihhlum a ni a, thing lera in khai chuan a ruang chu thingah chuan zan khuain a awm tur a ni lo. Chu mi ni la la chuan in phum tur a ni. Thinga khai apiang chu Pathian an chhe dawng a ni si a. Lalpain Pathianin luah tura a pek cheu in ram chu in tih bawlhhlawh loh nan a ti a ni. Chuvang chuan Juda te hunah pawh khan misual thi tlaka an ngaih chu thing roah emaw, thing hringah emaw, thing ding ngil tawpah khan an phuar bet a, chutah chuan eh an tihlum thin a ni. Khatiang kha a nih avangin Zona bungthum chang 14 atanga 15 ah chuan Deuteronomy a Numbers a Mosia ziak chiah chiah kha Lal Isuan a rawn phawrh chhuak a. Dan lehkhabu a a chanchin tur lo ziak sa kha a rawn phawrh chhuak a ni. Zona bungthum chang 14 atang 15 chuan Tin Mosian thlalerah rul a khaikan ang khan mihring fapa hi khaikanin a awm bawk tur a ni, a ti. Tu pawh a ring apiangin amah avanga chatuana nunna an neihna turin. Mosian thlalerah rul a khaikan ang khan a khaikanna hmanrua pawh thing kawkalh ni lovin Thing, thing ding ngil thing phun tup a ni a. Chutah chuan chu chu Greek tawngin stauros tih a ni, a kham phei a awm lo va, a ngil tawp mai a ni. Chu chu a kal phung chu a ni a. Tin, Tirhkoh thil tih bunga chang 30ah hian Doctor Luka chuan ti hian a rawn ziak a, Nangnin Isua thingah khai kangin in tihhlum kha Min min thlahtute Pathianin a kai tho leh ta a ni, a ti ta a ni. Chu Doctor Luka pawn thingah khai kangin a ti a. E, chu tak mai chu heta Stauros pangaia kha thing ding ngil a khai tawp kha a ni a. Tin Galatia bungthum chang 13ah hian Tirhkoh Paulan a ziak ve thung a ni a. Krista chu kan ai an chhe dawng lo niin Dan an chhe lak ata in thi ngei tur a ni tih kha kan thih ai min thihsak turin min tlan chhuak ta. Thinga khai kan apiang chu an chhe dawng an ni tih ziak a ni si a, a rawn ti ta bawk a ni. Chuvang chuan kha thing a tih taka kha Greek tawnga stauros a ni a, stauros sawiina a ni, thing ding ngil phun tawp kha a ni a. Isua chu Pathian lehkha thu ang zela hrilhlawkna rawn hlen chhuaktu a ni a. Isua chu dan thu emaw, zawlneitu te thu emaw ti boraltu ni lovin fulfill, hlen chhuak parh tura tisa lo chang a nih avangin Pathian lehkha atang vekin a hun hman dan pawh hi en mil vek a ngai ta a ni. Tichuan, Lal Isua khaikanna chu thing kawkalh cross ni lovin stauros, thing ding ngil, apos, stake, stake, an tih thing ding ngil tawp a lo ni ta a ni. Tichuan, Mizorama Pathian lehkha thu a kan chhuanvawr em em thin Presbyterian ah pawh Theological College ah pawh a zirtirtu pawimawh tak lo ni lo chelh tawh a Rev. Renzo Thuama late khan Bible Mizo Bible Encyclopedia phek 494 ah khan heti hian a lo ziak a. Cross chungchang a sawifiahna chuan Foiniki hote tihchhuah niin a sawi a. Awlsam taka mi thihtir aia na tuar rei thei ang bera inkhenbehna a nih a ni hnih ni thum lai mai thi lova na tuara an awm theihna tur a ni tiin a sawi a. Tin, a sawi leh zel danah chuan Cross Bible chhunga mi chungchang erawh hi chu a ti ta a ni. Cross Bible chhunga mi chungchang erawh hi chu hetiang hian ziak a ziak thung. Isua an khen beh nan Greek tawnga stauros hman a ni. Stauros chu hmanlaia misual an hal hlum tur phuar behna thing, stake, ding ngil an hman thin hming a ni. Chutiang thing chu a hring, a hring emaw a ro emaw a ding lai eh a ni thin a ti a. Kham phei hi a awm ve lo a ti. Chu thuama ngei pawn kham phei a awm ve lo a ti. Isuan khen behnaah khan Stauros-ah khan kham phei a awm ve loh thu a sawi a. Chuvang tunlai Cross kan sawi apianga rilru a thing kawkalh lo lang thin hi a tir a, Cross, Stauros, Stauros chuan a kawk lo tiin a rawn ziak thlap a ni. Chuvang chuan Chuauthuama pawh hian a hre chiang em em mai a, Lal Isua Krista khen behna kha Stauros a nih avangin Rom hovina Cross an tih hi a ni lo tih hi a chiang em em a. Chuvang chuan Mosian dar rul a khaikanna ang kha Juda ten misual khaikan nan thing kawkalh, cross, an hmang ve ngai lo tih hi a chiang sa vek a, dan lehkhabu ah inziak a ni. Greek tawnga stauros chuan thing ding ngil, ban ding ngil tawp hi a kawh ber chu a ni tih tiin kan hmu a ni. Kan Bible thuthlung hmasa bu 34 te hi a tir berah chuan Hebrai tawng a ziak an ni a, Kaldai tawng eng emaw zat chu a awm ve a, mahse tam lo va. Hebrai leh Kaldai tawng te an ni a, thuthlung thar bu hi Aramaic tawng leh Greek tawng te ziak an ni a. Tichuan, Hebrai tawng thuthlung hlui bu tia kan sawi a kha BC 250 atanga AD za inkarah khan Israel hnam sawm leh hnam hnih aiawhin lehlin Greek tawnga letling chhawng turin buatsaih a lo ni a. Tichuan, Hebrai tawng chu Greek tawnga lehlin a lo ni dawn ta a. Chutah chuan kum BC 250 atanga BC 100 inkar thleng khan he lehlin hna hi khawih a ni a. Hnam khat aiawha mi paruk zel chhuak tur an ni a, hnam sawm pahniha chuan mi sawm pahnih chhuak tur an ni a. Mi sawm pahnih Ah hnam sawm pahniha mi paruk zel chhuak turah khan hnam hnih aiawh a mi pakhat ve ve an rawn kal thei lo vangin mi sawm sarih ten he lehlin hna Hebrai tawng a ziak Greek tawnga lehlin chhuah hi an thawk ta a. BC za ah khan an zo fel ta a. Tichuan Chu chu a hmingah chuan Septuagint an ti ni. Septuagint. Septuagint chu Hebrai tawng atanga Greek tawnga lehlin a lo ni ta a. Tichuan Greek tawng a lehlinah pawh stauros, stauros, kha mi inkhaikan, misual inkhaikanna kha stauros a lo ni ta a ni. Tichuan eh Chumi Septuagint a mi a chu Latin tawngin Latin Vulgate an ti a, in lehlin a lo ni ve leh ta a. Tah chuan AD 382 vel atang khan Latin tawngin an letling chho leh a, AD 405 ah khan an lo zo fel ta a. Greek tawng chu Latin Rom tawngin an rawn rawn letling leh ta. Latin Vulgate tih hi Septuagint zawh chiah ah Bible kan hmuh hmasak leh chu a ni ta a. Chuan Latin Vulgate atang khan John Wycliffe-a chuan a rawn let ling leh ta a. Tah chuan John Wycliffe-a chuan English Bible, English Bible hmasa ber atan AD 1384 ah khan eh. Bible thar a rawn ti chhuak ta a. Tichuan English Bible hmasa ber chu Wycliffe Bible 1334 ah kan nei ve leh ta a. Tichuan an lehlin chhawn English Bible a an lehlin chhawn chinah hi chuan a hnu fe a nih tawh avangin a khawtlai tawh avangin 1384 dawt AD dawt a nih avang khan heta Rom hovina Cross tia an sawi a kha an rawn dah ta zel a, Stauros heta thing thing a khai kan tih mai tur aiah khan Cross tiin an rawn dah ta vek a, English a Cross tih an dah vek avang khan Mizo tawnga kan lehlin chhawn chuan Cross tiin kan dah chhawng ta zel tihna a nih chu. English Bible ah chuan Crucify him Crucify him, Kheng bet rawh, kheng bet rawh tih a ziak mai pawh kha kan Mizora Bible ah phei chuan a la u chuak leh nghal, Cross ah kheng bet rawh, Cross ah kheng bet rawh tiin kan la inzirtir ta fo tihna a nih chu. Hei hian Pathian thu a nihna ṭobul aṭanga eh tih danglam, suan danglam hi a lo chhuak nasa em em a ni. Chuvang chuan Cross chungchang hi a ṭobul tak chu Kristian Pathian mite, Hebrai te, Israel te leh thuthlung thar zirtirna aṭanga lo chhuak a ni lo va. Chuvang chuan Lal Isuan khian behna chu Greek ṭawng Bible thuthlung thar ziah hmasak berah chuan stauros a nih miau avangin stauros chuan kham phei a nei ve lo va. Chuvang chuan Tirhkoh Petera te Paula ten an lo sawiah khan thinga khai kan tih mai tur aiah khan cross-ah an han ti ta zel kha. Kha kha lenling chhawngtute puh dik loh a lo ni tawh a ni. The Catholic Encyclopedia buah chuanin Cross tih hi chi sawmli vel lai a awm tiin an lo sawi a. Catholic Encyclopedia Roman Catholic sakhuaah chi sawmli lai an neih zingah khan Lal Isua hi a eng ang ber, eng ang shape ber khan nge an khen beh tih hian ngaihtuah ta ila. A pawimawh berah chuan a to bul berah chuan Greek Greek Bible Hebrai Bible kha Greek Bible atanga lak chhawn chhoh a ni a, Greek Bible a mi an lak chhawn chhoh a kha a la dik zel a, chuta tang chuan eh Latin leh English a a rawn luh tak hnuah khan ih a kawh a dang ta a nih chu. Chuvang chuan lehkha ziaktute pen dawt thei chuan dawt a chan tir tih hi a lo thleng dik chho ta reng a ni. Chuvangin Cross tih lo chhuahna te hi ringlo mite zirtirna chi hrang hrang, sakhaw hrang hrang atanga lo chhuak niin zirtirna kha A lo chhuak ta a, Kristiante rilru hruaikawina tur atana hmanraw tangkai tak Setanana a rawn rawlh luh a ni tih hi a chiang ta em em mai ni. Tah chuan An Expository Dictionary of the New Testament, Watch, bu-a kan hmuh angin hmanlai Kaldai rama Babulon mite zing atangin Cross chu a lo chhuak a ni. Babulon mite atang pawh khan a lo chhuak ta a. Ban thing pahnih inkawkalh puithiam hman thin hian hmanlai Kaldai rama ṭobul neiin chu ram leh a vela Aigupta te Pathian Tammuz chhinchhiahna te ata atan te hman a ni bawk a ni. Tau or ti hriatthiam harsa tak a pianphung ti tih tau tih te a lo chhuak a. E chuvang chuan milem bia chi hrang hrang ten Kristianna sakhuana a lo chhuah hma daih hian sakhaw hrang hrang te hian e tuna cross tia kan sawi ang chi hi an lo nei fur mai a. Chuvang chuan Chungte chuan an sakhuana kha eh phochhuah tumin kha chhinchhiahna phochhuah tum kha nasa takin mi rilruah an rawlh lut thin a ni. Chuvang chuan eh ringtute atanga lo chhuak a ni lova, ringlo te atanga rawn chhawm chhuah chhoh a lo ni ta a ni. Roman Catholic chuan Cross tih chu chi 40 vel der dawr an nei a. Latin ho Rome ho ah chuan hetian a chhuk thla a, a chung lamah hian a kham phei ta a. Chuan Aigupta erawh chuan Tau ti angin an nei ta a. Chutiang bawkin eh Celtic Celtic ho chuan a a chhuk thla a, a chungah hian tian kham phei an nei ve leh tho va. Chu chuan Andrew, Saint Andrew chuan X in a nei a, Greek chuan a lai takah hian plus kan tih ang hian eh a kham phei an dah a ni. Tichuan eh khatiang khan chi hrang hrang khan an lo nei ta a, mahse khang hang milem be ho ina an neih chi hrang hrang anga kha Lal Isuan thihna atan khenbeh khaikan nihna atan a rawn hmang lo tih hi kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Kraws thing kawkalh rawn chawi lar em em tu chu Rom Lal Constantine-a kha a ni a, chiang deuhin kan hria a. Milvian Bridge leiah khan indona a hmachhawn dawn khan eh Rom a pan a, Chutih laia an tih thin dan angin Haraspish an tia, sakaw chhung a ril thin hmanga ai enna an ti. Khatiang khan an nei hmasa a, an hmelma te an va bei dawn khan Babulon lal te pawhin indo hmain hetiang hian ai enna hi an lo nei thin hrim hrim a. Ezekiel bung 20 pa chang 21 ah chuan ai en turin Babulon lal chu Kawng pengah chuan a ding a, kawng hnih infinna takah chuan thal te chu a thing rawk a thing rawk rawk a, terafim a rawn a a ti. Aisan thiam a rawn a, sa sa thin chu a en a tih kan hmu a ni. Ezekiel-a ziakah te pawh milem be ho chet phung kha a lo sawi a ni. Lal Constantine-a chungchangah pawh hian Pathian te chu amah tanpui turin an lo kal lovang tih te, indona ah pawh chak lo zawkin a awm ang tih te khan an lo sawi na a tih thu an sawi a. Mahse, Constantine-a chuan i nasa takin inlana ka hmu e tiin ni tlakna lamah hian i thuziak hmu angin a insawi a. In hoc signo vinces tih angin chu chu a tirah chuan X a ni, X. Chu chu kai khawnah cross tih ang zawng hian an rawn hrilhfiah ta. A mumanga inlarna anga sawi te pawh a ni bawk a. Amaherawh chu he mi rawn ziak chhawngtu tak mai hi eh Midang an nih avangin kha lampang uar tumna atanga rawn ziak chhawng ni te pawhin a lang a ni. He chhinchhiahna hmang hian beila hneh rawh tih tih angin an ziah an ziah sak a. Tah chuan a tuk October ni 28 AD 312 ah chuan chu chhinchhiahna hmang chuan tar chhuak hmang chuan a a bei a, a hneh ta a. Khatah khan tlai khaw hnuah Kristian te hnehna niawm taka a rawn puh tak avangin thingkawkalh cross chu a rawn chawi lang, a rawn chawi lar ta a ni. Mahse, hei hi milem bia te thil mai mai Kristian te zirtirna a rawlh luhna a lo ni ta a. A pawi ngawih ngawih a ni. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai. Lal Isua an khenbehna tur hi Hebrai hote Mosia dan lehkhabu, Zawlnei lehkhabu, fakna hla bu a lo ziak tawh ang thlawp ni lo. Ringlo mite hmanrua ang chi reng reng rawlh luhna chi a ni lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan Mosia dan lehkhabu, Zawlnei lehkhabu, fakna hla buah khan Misual thi tlaka an ngaihte khaikan nan thingkawkalh cross an lo hmang ngai reng reng lo a ni. Chuvang chuan a chanchin ziah lawkna bu nena inmil lo tawpa tisa lo chantir te, thih tir te, thawh tir te hi dawt mu hlum a ni tih hi kan hriat phal a ngai a. Chuvang chuan Pathian thu zirtirna dik tak hi keini chuan kan sawi chhuah a ngai ta a ni. Fawcett Bible Encyclopedia buah chuan Judate danah chuan kraws reng reng mite khenbeh nan hman a nih tawh hman a nih ngai loh thu te, thinga khaikan a nih tawh chuan ih a nihna takah chuan hal ral vek tur kha thinga kha hal ral vek tur a ni. Ih thinga khaikan a nih pawhin an khaikanna thinga kha Ha ral vek tur a ni. Chuvang chuan eh Pathianin hetah kan hmuh angin eh Lal Hezekia pawh khan tian kan hmu a, Lalte pahnihna bung sawmpariat chang thum atang chang lia chuan Lalpa mithmuhah thil tha tak a ti thin. Hezekia kha hmun sang te hei hi maicham phuah chawp A theh thang bo va, umm, lungphun te hi lung serh milem biakna thil reh reh kha a ti chim a, a seri te a kit a, tin Mosia dar rul siam te chu a ti keh sawm vek a ti. Keinin aw cross, aw cross tia a thenin an awrh, a then biak inah an tung ding, a thenin khawvela cross lian ber i siam ang ten lo tih thul ang kha. Lal Hezekian a rawt dip dep a tihchhiat vek material Pathian kha a duh lo hrim hrim a ni tih kha a ti chiang em em a. Mosia dar rul siam te pawh chu a ti kehsawm vek tih a ni. Chu chu Pathian duh zawng a ni tlat tlat mai a ni. Chuvang chuan i hmanrua Pathianna ang chi reng reng hi Setana hruai penna delay tactic a ni tih kan hriat a ngai. Chung lai hun thleng chuan Israel thlah ten a hnenah rimtui an hal thin tih thu kan hmu. Hezekia khan thil dik tak a ti. Milem bia te, milem siam chawp te tihchhiat sak mai ni lovin Pathian ngeiin a hman duh hun laia a pawmpui, a hman duh hun a zawh tawh hnuah An puithuna at thlak a an hman an hman tak dar rul pawh kha a tihchhiat sak vek a ni kha. Chuvang chuan khatiang khawp kha hetah thuthlung hmasa te hunah kan lo hmu vek tawh a ni. Chuvang chuan a pui chhuah loh tur zawk in pui chhuah chiam chiam na hi Setana tactic a ni tih kan hriat phal a ngai a. Lal Isua an khenbehna hi Thing kawkalh, cross, a ni lova, Greek eh Hebrai tawnga thing tih ni mai kha thinga khai kan ni mai thin kha a ni a. Dar rul khai kanna anga kha thing kawkalh a ti lo, cross a ti lo, thing thinga khai kan a ti mai. Chu chu Greek tawng chuan stauros a ni a, stauros chuan kham phei a nei ve lo a, thing dingil tawpah an khai zar mai a ni mai a ni mai. Chutah chuan Lal Isua chu khenbeh khai kan a lo ni ta a. Chu tak mai chu eh milem biate zirtirna khar chhawnga Lal Isua nih lohna pui anga va puh sakna hi khawvel Kristian kal peng ta te chuan an lo nei ta hi a pawi ngawih ngawih ringawt a ni. AD zali 31 vel atang khan biakin chei nan te an han hmang ta dah a. Chuan biakin chei nan AD 31 ah khan Roman Catholic te chuan an lo hmang tan tawh a. AD 586 velah khan biakin chhip zumah te an han tar ta a. Roman Catholic te chuan cross a khen beh lem awrh leh tar rem tihna kha an lo nei ta a, Rosary tawngtai thiat te hial an lo siam ta. October tlai hi kum tinin Rosary puala thla an hman thin pawh a ni nghe nghe a ni. Chuvang chuan AD 777 khan Nicene Council vawi hnihna khan milem biak image worship an lo rem ti bawk avang khan biakin lianpui puiah Mari leh Isua khen beh lai lem, a nu leh naute lem te, Isua khen beh lai lem te tar chhuah a a hma a kun chibai buk eh tirna kha a lo chhuak ta a ni. Hei hi ni image worship dik tak chu milem biakna. Chuvang chuan. Biakinn chhip zuma tar te a duh uchuak deuh phei chuan biakinn pakhatah pathum lai lai te tar te pawh an awm a ni. Aizawlah ngei pawh khian biakinn eng emaw zatah pathum lai lai tar an awm. Roman Catholic hi a tichhuak tute an ni a, Stauros aia Cross a luah lantirtu an ni a. Thing dingil aia thing kawkala luah lantirtu an ni a, chu thing kawkal chu a khen beh tak Lal Isua min tawrhsakna leh a kan tana a tawrhna hlutna te a ropuina sawi aiin a khen behna thing zawk Pathianna in mite thlarau hi hruai kawi a lo ni a. Chuvang chuan mi tam tak chuan a material zawk Pathianna in Biakinah te, inah te, a hmun khawi lai ual au deuhah te emaw kan han sa, kan han siam te, milem biakna dik tak, image worship dik tak a ni tih kan hriat ngam a pawimawh a ni. Chuvang chuan helaiah Mizorama theological ropui ber nia kan ngaih college compound-a an ding luah tur te pawh chu Kan result chu a chiang dawn hle in kan hria a. Chuvang chuan engatinge Theological College inti ve meuhin a tawng bul chhui lo a, thil bul chhui lo a, ho deuh mai, pawn lawi deuh mai kan kalpui mai mai. Chuvang chuan hetiang inbumna thil hi a pawi ngawih ngawih tih hi kan hriat a ngai a ni. Chu chu kan sawi duh a, hman deuh lai khan ram pakhatah chuan Lal Isua an khen behna cross thing tiin a then kha ram hrang hrangah an sem darh ta a. Tichuan a lo dawngsawngtute chuan Isua khen behna thing ngei nia an ngaih avangin inbumna a ni tih an ngaihtuah lo. An ngaih avangin an lo ro em em a, kha thing them kha Isua khen behna nia an rin miau avangin an lo ro em em a ni. Khami an thing them sem kha khawn leh ni ta se, truck trip eng emaw zat a niang an ti hial a ni. Lal Isua khen behna thing kha trap truck trip eng emaw zat a ni dawn lo tih kha hriat reng a. Chuvang chuan eh a hmanrua Pathianna ah hian khawvel Kristian te hi min hruai kawi ta hi a pawi ngawih ngawih a ni tih hi kan hriat a ngai a. Chuvang chuan eh Lal Isua an khen behna thing kha thing kawkalh a ni lo, thing ding ngil a ni. Tin kha thinga kha Va Pathian tur pawh a awm lo. A chhan chu an chhe dawng, an chhe dawng tawrhna hmun a ni a, aw, a thing ai khan Lal Isua min tawrhsakna a khaikan zawk taka kha kan thlir a ngai a. Khaikan zawk tak kal tlanga a hna min thawhsaka kha thinga kha chu paih bo daih tur. Chuvang chuan thinga kha chu kan rilruah dah bo daih tur. A khaikan tak Lal Isua min tawrhsakna zawka kha Mahni inhmuhfiah nan, sual kalsan nan, sual sim nan, Pathian hnena tluk luh nan kan hman a pawimawh ta zawk a ni. Chuvang chuan hei hla ah te kan han siam a, Lal Isua kha eh kan sual te avangin thi tur a nih avangin Thinga khai kan ni lovin silai a kah hlum tur ni ta se. Tuna hla phuahtute hian engtin nge an sak tak ang? Aw silai, aw silai ka va ngaina che em kan ti dawn em ni? Maw? Kha silai Isuan kah hlumna kha Biakinah te a lem tar ve vui la maw? Biakin chhip zumah te kha tar ta ve vu ila a va an han mawi dawn lo em? Hetah tawngtai thia han awrh rung mai la silai lem kha. Umm. A ni loh pawn tuboh ten han chhut hlum ni ta zawk se. Aw tuboh, aw tuboh ka va ngaina che em kan ti dawn em ni? Maw? Chuvang chuan materialism a hmanrua zawk Pathianna ah hian Setana hian min hruai kawi thiam em em a ni tih kha hria ila. E, a tuartu tak Lal Isua zawka kha kan tan kan seng luh a ngai a, min tawrhsakna kha kan seng luh a ngai zawk a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan e. Aw silai, aw silai ka va ngai na che em? Aw tuboh, aw tuboh ka va ngaisang che em? Aw chemte, chemte ka va ngaisang che em? Tin kan sa ve mai dawn em ni niang maw? Chuvang chuan eh a tira thu to bul, thu bul chhui lova ler taka inzirtir hi dawt a inhruai penna mai mai a ni tih hi kan hriat a ngai a. Chuvang chuan ka unau duh tak Lal Isua an khen behna kha thing kha Cross a ni lova, Stauros a nia, Stauros chuan kham phei a nei lova, eh a dingil zawr mai ni. Chu chu heta Mosia dan lehkhabu, Zawlnei lehkhabu, fakna hla bu ten a chanchin an lo ziak. Tanakh bu kan tih Genesis atanga Malakia ina a chanchin an lo ziak. Thuthlung thar bu Greek tawnga ziak hmasak berah khan Stauros a ni a. Stauros chuan Hebraia misual khaikarna emaw dar rul khaikarna thing dingngil kha a rawn kawh tum a nia, kham phei nei lo thing a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chuvang chuan tun hunah hian e kan sawi uarin, kan sawi larin, kan bengah a ri zingin lemchangtuten, Isua lemchangtu, khenbeh lemchangtuten thing kawkalh an rawn pu vu vu a, thing kawkalh ah an ban an phar tir vu a, hengte hi e intihderna a ni tih hi kan hriat ngam a ngai a ni. Thluang thla zatin Lal Isua kha khai kan a ni tih hi kan hriat phal a ngai ta a. Chuvang chuan he khawvelah hian sakhua thila inbumna, intihderna hi a tam tawh em em a. Lal Isua thih ni pawh bumin kan awm. Kan Bible-ah ngei chuan Abib ni sawm leh nili ni Lalpa kal hlen Hmana BC 1045 ah Aigupta rama kalhlen beram an talh ni tak kha Lal Isua'n AD 30 ah kan kalhlen kunna tur beram Lal Isua rawn thi lehna ni tak a ni. Nimahse, Rom atangin inbumna bawk a lo chhuak a, ni hran an rawn chher chhuak leh a, thing hran, ni hran maw? Inbumna hlirin khawvel hi a khat ta. Good Friday a thi a, Easter Sunday zingah kaihthawh a ni. Ni khat leh zan hnih chiah thlana mu ve hman Isua Rome atang min chher chhuah sak a, inbumna hlir Catholic leh Protestant ho te ah hian a lo chhuak ta hi a pawi a ni. Chuvang chuan ka unau duh tak te u, thil bul chhui thiam i ni ang u. Nebuchadnezzar-a khan Daniel-a kha engtin nge tih thuruk reng rengin a ti buai lo che a ti a ni. Aw. Chuvang chuan Babulon mite ai san thiam, ai kaih thiam, dawi thiam, a zir a zir chhuak ho zawng zawng hriat phak loh Pathian thuruk kha mumang hrilhfiah theihna te, inlarna hrilhfiah theihna zawng zawng te kha Daniel-a hnenah chuan a awm. Engvangin nge? Ani chuan Pathian Thianghlim te thlarau kha a kawl tlat alawm. Pathian Thlarau Thianghlim atang chuan thil bul chhui thiamna a awm a, khutah thil bul a tira original dik tak kha zu khai chhuah theihna kha a awm a ni. Engatinge mithiam hei zat hi kan nei ni lawm ni? Greek tawng chhiar thiam kan awm a ni lawm ni? Hebrai tawng chhiar thiam kan awm a ni lawm ni? Ler taka thuai inbumna ringawt hi engati nge kan kalpui hum hum ni? Chuvang chuan e Mizoramah ngei pawh Asia rama Cross lian ber phun tumna hi e kan ngaihtuah chian a ngai a, Bible to bul a ni lo, Lal Isua an khaikanna sep kha a ni lo reng reng a ni tih kha huai tak kan pawm ngam a tul a. Greek tawng Bible zuk luh chil ila, a hrilhfiahna te en ila, hetah Hebrai Bible va en ila chiang kak mai a ni. Chuvang chuan inbumna chu a langsar ta em em a. Pathian lehkha thu dik tak atangin intihderna inbumna hi hai lana lipse hi a hun tawh a ni. Chuvang chuan chu chu a nihna angin tawngkam pawh ka thluai thlum hlei thei lo va, ka run em avangin Asia rama cross lian ber khawvelina an rawn thlir rual a. Sakhaw dangin an rawn thlir rual a, a mawh an tih mai tur ni miah si lo a kha. Rilru ah a tak tak va hriat a va hmuh chuan a na vawng vawng mai a. Hetiang khawpa intihderna rapthlak, sum leh pai leh hun leh tha leh tui senga mi tam tak tena an thlir tur, an hmuh tur kan thlir hian a na ngawih ngawihin ka hria a. Hezekia rilru ang putu tan chuan hetiang ang zawng zawng hi nuai bo vek hi e a chak awm thin a ni tih kha ka han sawi duh a. Thutlangkawmna ah chuan Lal Isua Krista kha thing kawkalh cross ah an kheng bet lo. Greek tawnga stauros A kham phei nei lo thing ding ngilah an kheng bet a ni tih kha e ka han sawi duh a ni. Tah chuan an khen behna hmanrua ai mahin a khen beh a tak min tuar sakna zawk kha Lalpa chawimawi nan i hmang ang u. Lal Isua hnenah sual sim nan, sual kalsan nan, sual thihsan nan i hmang ila khen beh taka kha i chawimawi ang u. A hmanrua ni lovin e amah taka kha i chawimawi ang u. Tichuan Lalpa kan chungah a lawm ang a, chu tlanna kaltlang chuan khawvel thar Lalram tha leh zual ah min hruai lut ngei dawn a ni tih kha i pawm ngam ang u. Lalpan a thu kan sawi chu kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.